An thleng chho tep a mite pawh an lo awm tawh a hei he inkai ringawt ru le bawihte umm chho zawng chu hahthlak tak a ni. Naupang e hei an lo awm thup tawh mai helai vel koh phak a awm rul e an lo awm thup tawh mai e hei naupang te pawh an lo thu thap a nih hi. Hello how are you? I'm fine, thank you. Tikhan in en reng anga a lo bo then ange aw. An lo la ve a. Hei Pu Ramthara lung kan phun dawn a a fanu nen vawiin ni 17 October 2023 Saturday a ni a. Then leh rual tha te Khanpui khawtlang a mi chhung khan laina hnai te an rawn kal khawm a. An lawm em em a thlan ti muang a ni. Ini pawh Aizawl atangin kilometer sawmkaw chuang zet ni tain ka hria khan tlan ve vang vang a, Phaibawk ah chaw kan ei a, kan tum ai tam kan ei thin a. A pawi kan ti dawn nge? A vawi nge ti nge hei hei ka fanu nih hi kum nga. A bawihte i thiam asin. Ti rawh le. Hei le. Bye bye. Bye bye Gary. We are in Washington DC. Yes. Nuam em. Daddy. Nuam in ti em. Yes.